Ni 18 ni nga ni zing dar nga leh chanve a ni a, Champhai khawpui a vur tla kan en dawn a, khu a hmasain khawlai khuh Champhai New Champhai field a ni a, vur a tla khat var vek a, sawng saw Champhai leh let kha a ni a. Teu chhumin a bawh chuk a, saw lai kawl saw aw len tlang khumin ni a lo chhuak dawn tawh a, tikhuan ka en a khu khu laia rangva inchung inzar duai piah khu field a ni a, khung khu tikhuan vurin a ti khat vek a tin kan kal zel ang a, saw lai champhai phai zawl te mual buh vum te en kan tum dawn a ni. Tunah hian New Champhai Zote Road ah kan awm a hei kawngpui teng kawngpui hla lo te a ni a hei hei hi New Champhai Zote Road leh Tlangsang Road kawngpui kha a ni a chumi sirah chuan hei vur a lo tla var ten tun mai a. Umm saw saw lah sawn dil a awm a dil saw khang em tih te ka en ang a dil saw a khu rum rum mai te hian tui tui hu insiam ka ti mai a hei a vawt khawp mai tunah hian champhai ni 18 zing kar a ni a tihian hei vur a tla var ten tun mai a a then chuan daikhang an ti a kei chuan vur kan ti ang a hei a ro a rap thlak a vawh dan hi eee vawt tak a ni hei engkual lawk ang helai hi dil kha a ni a hei hi dil dil bul vel hei hi ka va dai ngam ang em aw ka hre lo a kan dai chin ang a huh chuan ka let leh nghal ang a a vawt khawp mai hei e a lo huh chiah lo e huh deuh reuh chu a ni a hei tihian. Aw a tla var vek a tunah hian dar nga leh minute 50 a in tawh a pui tak a ni saw tui te saw a khu rum rum mai a nia vawt lutuk a aw hei hi new champhai a ni kan kal zel ang a mual buh vum te kan va en tur a ngai ila dar uk rik hma chunga thleng phei tur a ngai ila a tha awm e tihian champhai leh chheh vel phai champhai phai leh chheh velah chuan nasa takin vur a tla a hei tunlaiah mithiam zawk ten dai khang te an tia inhnialna a tam khawp mai a engah pawh chu lo ni se vur tla kan tia keini chuan helai atanga tla pawh hi hei tam tak a ni tuna mi ka awmna hi New Champhai Zote leh Tlangsam Road kha a ni a a vawt em mai a kan kal leh phawt ang aw hei tam khawp mai tiang chu tuna kan hmuh theih hnai vai ami a ni a sawtah a hmunpui mual buh vum lam te kan la kal leh tur a ngai ila tha awm e. A vawt lutuk a vawt lutuk awle tunah hian mual buh vum ka thleng phei a eee kut kawr vun lovin two wheeler ka khalh a ka kut chu na tak a ni na tak hei tiau chhum a tlak deuh avangin lang chiang lo mai thei a champhai mual buh vum a vur tla hi hei han en ula hnim hi a var ter tur mai a ni. A vawt lutuk a hnim te hi an ro sawt sawt mai niin ka hria hei a vawt khawp mai a tunah hian zing dar ruk a la ri lo va kan kal chho zel ang a hei vur tla dai khal chuti lo mai ang aw champhai ni 18 zinga vur tla a ni a a vawt tunah hian a vawh dan hi zero vel nih ka ring a ka en thei lo a hei. Ka lak avangin tin a vawt lutuk a chet hleih theih lo va, hei hei in hmuh ang hian a vur khi khi lampang te khi han en ula ngawi rawh aw khi a var ter tur tawh mai a khi khi lai khi vur tla var vek a nih hi. A vawt khawp mai a vawt lutuk a ek a chhuak rum rum mai lawm hei vur tla champhai dai khal an tih chu a ni a umm hei he lampang te pawh hi han en ila a var ter tur a champhai phai zawl vel pawh vawt tak a ni hei. Napa tlak leh tlak loh pawh kan hre hlei nem a vawt lutuk a hei tikhian khi kan hmaah khian vur tla en ve tho te pawh an lo awm a vawt chu an tih ve tho ka ring a vawt tak a ni. Tunah hian jacket lian pui leh kawr lum chhah pui pui ka ha a ti chung pawh chuan a la vawt em em mai a ni. Hei kan hmaah khian khi tleirawl pathum an kal a, vawt an tih ve ngei chu ka ring a. Hei heng lai vel te hi han en chiang ila hei a var er uar mai a, vawt tak a ni vawt tak. Tui te hi a khu chem chem mai hei champhai dil leh let dil te hi a khu chem chem mai a tiang khawp chuan a vawt a tin an kal chho zel ang a umm tukin zingah dar li leh chan ve minute li la rik lo ah ka tho va kan harh a kan chhungkaw in kan tho a kan tho nghal peih loh a vawt lutuk a. Peih lo chung chungin tukin zing hian i lo hmuh ve chak ka ring si a, a in awi chhuak chu a ni a, aw Champhai phaizawl vur tla a nih hi hei hi heng hi Champhai phaizawl phai tlang kan ti dawn nge mual buh vum bak hi chu ka fang peihin ka ring lo va bakah ni lo tlang sang anga heng chu a Tuiral leh mai dawn a, lak vek sen kha a ni lo ve thei bawk a, chuvang chuan ti hian an la char char ang a, pui tak a ni pui tak hei heng lai hi ti hian a var champo mai a ni. Hei chiang taka en chuan ti hian tuna kan kalna hi a tlak na laiah chuan a tlak tamna pawl chu nih ka ring a pheikhawk te pawh a var ve iar iar thei a ni vawt khawp mai. Hei hi mual buh vum tlang a ni a a tlak lampang saw khan en leng a nakinah tin tlang chhip kan hman chho mek a khi khi lai tlang chhip chu a nia vawt tak a ni hei in en chian chuan i hmu thiam ang vur tla hi kan naupang lai han tunah thlasik ah hian vur kan dawh thin a vur dawh ve hman kha in awm emaw tiang khawvawtah hian vur tla kan ei thin ta kan naupang lai khan rawp a lo na a ei tur em em awm loh vang te pawh kha nia nga tunah hian vur hi ei dawn ta ila sangkhat hlauh pawh kan ei peng em aw tih a ni a vawh a vawh dan chu vur tla var chho vek a he lampang hi kan hawi leng a hei helai pawh hi a var tiar tur mai a ni ropui tak a ni. Champhai chu a vawt khawp mai zanah hian current awm loh phei chuan a mut lum theih loh tluk a ni a tunah pawh hian ka kut hmawr hi a hik hian a hik muah muah mai a ni a vawh dan chu pui tak a ni ringawt tihian aw an kal zel ang a khung lai lei let te khu a hmun a zuk lak a chak a awm a phone hemi kan cover na hi chuan a cover phak lo vang a a var ter tuarh mai a ni khung khu ti lai thlam bul te khu a var khawm ten tun mai nia khu a vawt khawp ang khawlai chu chuti rual erawh. Bakah a lam a hla bawk sia a vawt bawk sia kan kal lo mai tur a ngai ila hmm a la var ten tun champhai vur tla a ni e tuk inzing ami hei a then hi chu vur hi tia ih ano cover hian a lang var lo mai thei tur a kala pawh hi tia mit lawng a en hi chuan a la var ten tun tho mai a a vawt khawp mai. Tunah hian daruk a ri chho tawh a, a vawh dan chu pui tak a ni kut hi a hit mem mem mai a ni umm sawng lai te saw a ni tisawn a nia eh ni lo chhuak tep tawh ang tihian a chiang in ka hria a. Umm hetah kan chho char char a helai tlangah hian a chhuk zawng kan la lo la ve leh ta a hei in hmuh ang hian khu a paw thla chuai mai a ni khu laia var uar tak khu vur vek a nia saw saw laia mite saw brick siamna tur ni awm tak atanga aw saw saw vur tla khal vek a ni. A vawh dan chu pui tak a ni pui tak hei helai te hi ti a nia nichina ka lak tawn lampa pang kha chhuk zawngin han thlir ve leh ta ila. Umm Khu Eee ka kut kha vawt lutuk a tawng pawh harsa kan thawk te hi a khu hlu hlu mai a umm ka vur tla var vek ang Tikhawp hian tunah pawh vawt a umm hei hi min lo thlir sak zel dawn nia vawt tak a ni vawt tak umm. Zing ni la chhuak lo deuh va len tlang kha helai tlang hian tuna kan en mek tlang hian a hliah tak avangin a la lang ve lo va tunah hian Zote road ah kan awm mek a aw khi ni chhuak tur ni zung in rawn kap eng sut tawh mai khing lai khi a ni bawk a saw sawng sawng lai te saw tiau chhum in a bawh a a vawh dan tur hi pui tak a ni. Umm saw saw lai vel saw tiau chhum in a bawh a hei helai vel hi len tlang len tlang chu khimi tlang khian a hliah a khi khi ihh sam tlang sam tlang a ti mai ang chu ka hre ve lo eng tlang nge an tih a lang lo va tikhian chhum in a bawh a umm hei a vawt khawp mai hetiang a var i riar a umm hnai te te kan la tawh ang. Hei heng te hi tin a ni a umm umm Champhai vur tlai hi kei pawn a hmuhna ka vekhat hmuhna a nia aw ka channel ka channel lo en thin tute khan in hmuh duh ve ngei ka ring a chumi vang chuan tukin chu kan tho fuh a ti dawn nge an tho fuh lo zawk ni. An tho hma ta sia in hmuh duh ve ngei ring tiin kan rawn la kual a ni. Chutih rual chuan a vawt lutuk a vai kan duh tawk dawn anga umm tuna ka awmna hi Champhai phai leh tlang atanga sang tak mai ania hmanlai chuan ni sela eh sai ram chhuahna tur tan duhthusam tak te pawh niin ka ring aw hei ti hian vur a tam khawp mai a var uarh mai a chutih rual erawh chuan. A vawt a ni an thawk haw hlu hlu mai a hnap hi a lawr leh lawr loh pawh kan hre lo va ni ni khi la rawn chhuak lo deuh a sawi tawh ang khan lo chhuak sela ka tih teh reng nen lo chhuak har lutuk a aw dar ruk chu pel tawh daih a khung khung lai te khu a var uar mai a se kal peih awm loh a ni a an kal lo mai ang a ti a hei tunah hian dar ruk pel tawh hnu pawh tih hian vur tlak na hi a la var uar mai a ni. Rap thlak tak a ni heng tih ila rap thlak zawng chuan umm tuna kan awmna hi Champhai mual mual buh vum nge tlai mual nuam ka hre chiang lo a ka ngaih pawlh thin a a khi awm zawk zawk pawh lo ni ta se la min hrethiam ula a vawt a ni tih hi ka comment theih ni se la a vawt em em a ni aw chu ni tawp mai a ni. Kut a khur a, lir han khalh leh pawh peih awm loh tak a ni. Kal zawng te hi kan ni dul dul in ka hria keimah ni hi vawt tak a ni vawt tak. Umm hei tihian in hmuh ang hian a var a la var tuar a mai ni daruk hnuah pawh eh champhai khaw vawt leh aw champhai phai khaw vawt leh kan ti kher ang e umm Mizoram hmun danga khaw vawt hi a in an lohna chu hmun dangah chuan a va vawt em kan tih a tawk deuh mai a helai hian a vawt kan ti lo va a hit kan ti a hit pawh kan ti satli lo va a na kan ti a ni meilum te sikri te hian ai ila meilum kan chhawn loh zawng lampang hi chu a luh nget nget mai a ni tikhawp chuan champhai chu vawt a tunah chuan umm vawt tak a ni ringawt mai a ni mi eh khaw dangah chuan a han vawt em aw kan tih te hi chu a vawt a nia champhai chuan a vawt a ni lo va a hit pawh a ni satli lo va a nat hian a na nget nget mai a ni khaw vawt lutuk hian tlai lamah phei chuan lu hi luh theih in ka hria tui lum hian ka inleh thelh fua fua zel mai a ni khu tikhuan in hmu thiam ang chu khu laia eh dil lo awm anga aw a var phei tuar mai a nia rapthlak tak a ni heng hi champhai. Vur tla kan cover ve theih chu nia a vawt a sawi tur pawh a vang a ni en takah chuan ka inpuang a tunah hian hnap phik rumawl kan ak silo a tlai em kan tia khan tourist deuh nawk nawk mai zel a min hmutu te lo awm ta ang sela ahh kan nalh vak lo maithei a ni hmelchhiat sana ka laiin tiang vel chu a ni a umm engpawh ni hriat kan let thlang a umm saw lamah kan peih leh kan lo cover leng a peih tawh lo leh cover tawh lo ang a vawt lutuk a a vawh dan hi vawt ti meter hian a sawi fiah zo lo in ka hria chuti rual erawh chuan hei helai tlang hi ni chhuahna lampang tur a nia tunah chuan zo tlang lampang te chu a chhuah tawh ka ring a khi kawl ah khawchhak lampang kawl a eng ut tawh khi khilai tlang khi tlang sam Tlang ka ti dawn nge ni chiah in ka hre si lo va, in min dang a la lang ve lo a ni khi. Ni chhuak lai te khan lak chak teh reng nen a theih ve dawn ta lo ni e. Kan awmna hi kan chhuk thla hniam zel a, a san khan a vawt zel si a, chuvang chuan kan chhuk thla char char phawt dawn a ni. Eng pawh ni sela kan sawi leng a, he thla la tur hian vawt ti takin nap lawr leh lawr lo pawh hre lovin kan kal ve a ni tih kha min lo hriat sak tur khan kan ngen chauh a. Umm tunah hi chuan coffee lum sa vel sa vet vawt han in kheih kheih mai ila a tui hle in ka ring a duhthu sa awm ber pawn ka hria a chu bakah chuan tapchhak lum nuam lutuk ah han thu run mai ila a nawm dan tur chu pui tak a ni aw hei hi champhai phai khaw vawt vawiin atana kan lak theih chu ni sela. Pathian zarah lo dam pawh ni ila tum dangah chuan kan lak peih tawh pawh ka ring lo va, han cover kual leh tur sawn lamah te han tlan kual turin ka tlin tawh lo, a vawt lutuk a kan khur chhe mai dawn bakah ni rawn tlang sang a vur te hi chu hemi vur tla kan tih te hi chu eh a ral leh mai dawn a, chuvang chuan tihian kan duh tawk mai dawn anga a tha awm e, khawngaihin chhan te a Matthew pa youtube channel hi min lo subscribe sak a, share like leh comment te. Min lo tihsak tur khanin inkhawngaihna ka rawn dil e. Aw. Zing tha tuk chhuh nuam vek ule.